heng ART damdoi hi no pang le no te do te kumtling lo HIV wanga kai noi awanga thi tena an e man lo athen te phe hi chu ART le e man lo athen chu han e tran dona an natna te local thui to wangin an e re man lo an thi san damdoi ART center an kena kala peklet le tur ania he kan soidu chana chu no pang te no te te HIV hanti ro apo hianin rilru puitling ho te torkha ane petina lam ni chuang loin no pang ina hetia engmoni chena nu le patena an in thup wang te po ti taila le midang hriat an hlolut awanga an fate damdoin lo pek ngam lo ang chi te le a then te phei chu an in puan chhuwa kha chuan midang in an hriat an hlo awangin an fate test ngam lo te pot testir du lo ngam lo te pot ti ta zokila an du lo wang an du lo kha an sual wang reng po ani chuang lo amaro chu a stigma hi alana sat em awang hianin khati an va in test kha chuan no pangte lo positive ta se engtin nge alo seilen na kong tura te har satna le chi sang atong ti ngai tu na kha ana satawang in ani hi ka ring ma jok thina I nu le paten an fate HIV din hunan hriat ngam lo na chana hi amaro chu ke ni damdo in lama chuanin khatiang te tanga an hriat lem lo angchi te le an test ngam lo awanga har satna lo neya lo enkol le hi kan nei nual thin awang hian chung no pang le no te kan soi ho then khat chu nu tena an pailaya nu tena ART lo a lo tiang si te an e lo chana kha chu kong thil tam tak wang ani thenga e turing kan du vek amaro chu soyang khanin mi hriat hlo awang te mi te ngai dan hlo awang te engam lowa an fa te no te tena tur le si hin om fo tamei ta he apoi katia om na rei to maro chu engmuni chen lai tang khan I heng awanga no pang no te thi kan hu na sat doklek awang hianin soi thar le nga in ka hria awareness kan hanti hian HIV chungchang in hril mei pialama hianin hetiang zong ang te po hianin a negative lam a positive velo te hianin mi chunga ngai dan kan lo siam dan te le soi chu kherlo maila che jia atang te po hian mi min endong min thin thrikan ni ti te hi an lo enge hriat thei ani awang hianin kan mo phurna sang leng ka hria kha anga mi tena a positive tena mi tena an ngai dan tur an hlo luata hianin a thalo lam zonga ani vek tur an hlo luata hian chu nu rai pur pon ART e lo in ti khan fa an nei ta nu kha lo arai pur line a CD4 te lo hiam ART e that lo phei kha chuan no te lo piang kha na tur le ta zel mei ta ni no te kha chu HIV ngal vekher lo mei thei kum kha le chan ve an ni ma test lo chuan in positive ti a hriat thei lo kan ti thingka natna chi sang no te piang him nei tur ni lem lo ang chi an nei chona satawang khan a then te phei chu thakhat thlani tharuk ti ate no te hi an boral fo me an nu le pa te HIV positive hi kan hriat thar le ngai ka hria nu raipur HIV positive kan om chuan ART damdoi kan e that kha apoi mo hle a kan e that kha chuan itana a that ba ka inaw lo piang tur tan apoi mo amenity kha hriat thar le ngai a mi ngai dan tur mi ten entinge mi ngeng ti hlo awanga damdoi e lowa no te piang turina ator ai kha chuanin e mei kha e apoi mo ani puitlin nuwa te chuanin a then te chu he lo in hriat lai wang te le an mani du thua damdoi e that lo wang te a then te chu lo ni thea kha chu tlemin an han boral te pon hriat hiam na chin hi om the amaro chu no te no sen te le no pang I an mani du thlan na po siam thei ma a nu le pa te na an du thlan na lo siam fu vak lo awanga an han tur thin an han thi mei thin hi medical lam doctor le nurse te tan chuan thil mu le hriat hriom berte zinga mi ning ka hria mimal tak pon ka medical life a chuan in ka hriom ti ber pol ani ve no te le no pang tianga an han boral mei thin hi chumi ni wang chuanin itang thar leila
a positive te pon mi min ngai dan tur a thalo lam vekin min ngai don anga kan hriat na te po hi ngai tu chiangila ani vek kher lo in ka hria chuti rualin HIV negative te po hian HIV positive te chun changa kan ril ru kan lo siam nget tlat thlak ngai omlai te hi thlakila kan ril ru put le kan che zia a fu lo chuan mi te alo effecta chuan no te lo piang tur te indirect takin effect chho zel thei ni ti kha lo shethar leila